thir tu te chi bai le vek ule tun tum chu kan bank account te alo him zok nan le mi bum hmang laka kan inven theina lam ilo hoi le ila kan video masalama khan ATM card le himna chungchang kan soi to a tun tuma chuan kim chang zokin kan account te alo him nan ilo soi ho le ila tun lai chang kan na in thiamna aken tel ang zelin mi thiam tak tak mi buma ei zong tam tak an lo chhuaka heng ho hian kan poisa le information poimo tak tak an lo reswak thina ni kan bank account te alo hima kan poisa le information poimo tak tak te ru ani lo nan henga hnuai mi te hi lo zom chho kan tum don ya pakhatna I account te hi uluk takin check thin la achin chang hriang che hetia bank account te regular taka kan check thin hian kan bank account chin chang kan hria anga atlen bera kar khata hoi thumtal kan check thin turani hetia nga kan check te hian kan hria mi alawa poisa lo ruk chhate a omli omlo te kan hria phat hi don ani I account ta I poisa adik le diklo I hria pui lawa lo chhuak emo lut emo om chuan banka report wat thin ang che Pahnina ipin le password te thuruk la tang che video masalama khan ATM debit card chungchanga pin le password hi chu kan soi to kha ichhung te le thian te banka thok te nge po tu ma shil lawang che tin le kha po chin chha ziakin dam ya lo turani kan ti to kha tin message a emo email emo social media kal tlangin tu ma shil lo turani pathumna internet banking online banking iti in password chak tak mang thrinang che khovel changkang zela mani inlum atanga ti thei tam tak alo unta a bank te po thwam that zel nei in bank kal khar ngai lawa mani mun atang nge ya bank kan dor theina le kan mo ti thei po atam tial tiala henga hian online banking internet banking kan mang na sa to a heng online banking te hian password te lo chuan kan lu thei lo thina ni heng kan password man te hi uluk tak le mission mai lo tur ol sam tak hi man tur ani lawa heng piani tha le kumdi te fa te ming te le rin kai ol sam mai thei thil langsar ris ol deu tu chu man lo tur ani palina I password man te hi akha tokin atharin kan thlang reng tur ani heng kan password man te hi angai reng kan man hian kan account te hi hack na chen sa sang bi ka enge module taka midang hu le sha ta man pal te po awm theya chu wang chuan kan account te alo himna kan thak thin tur ani pangana I account chin chang phone a tu ma ishil tur ani lo mi tam tak he chuan kan account chin chang te hi shil mai kan chinga heng hi ti lo tur ani banka te hian I account chin chang te pin password OTP te andil ngai rawang che phone call idonga ring hel om deu nia isha chuan iti topanga report wat thin don nia parupna I account chungchang email a thon ngai so ang che phone call lam thawin email atangin shat lo hlena I account chungchang thon so ang che pasarina I email a link an lo thon che click su he thil hi mi bum mang tran fung poimo ber te jing mi ania bank atanga email an local ang tak tak te email address siamin link an lo thon tel thina heta link an lo thon hi click turin an cha thina hi ti lo turani entirnan I account hi KYC ti angaya link a hian click ro ti te alo om thina emo side dang ang te aziakin loman chu mi chu idonga ti te pa om thin heng hi click lo turani ya email manga thu poimo I thon don chuan bank website atalan atanga thon da him ber fo pariatna vantlang mantura siam computer le wifi mangte in online banking tingai so angche cyber cafe kan ti ate le wifi vantlang ta na mantur renga I online banking internet banking mang so angche mi ini password le information hulo ma se I account te kha ol sam taka ruk chhona chance sang ani pakwana bank website itlo emo online na paisa I khoi che donin internet connection kha ahim to kem ti en ma sa thila I browser kha arin tla kem ti shabokla ilu na website kha https dia in transo ahim takin mang thrinang che somna ikarta bawin report wat thrinang che bank account na card inei ang chi shim ATM card te credit card te gift card te mo ilo neya bankin an issue ang chi shim che kha inei ani chuan alo bawin arang thei ang berin I report wat thin don ya som pakhatna ATM ihmanin I chhewela film khorang che ATM ihmanin ibulami te uluk takin hria tumla
ATM iman lain ibul nai lu tuka omtir su angche ATM iman zoa kalsan mai lowin I transaction ti kha atop thegin ngak thinla midang ten an ngak ve ti wanga in thasung lowin man mo lowin le thil lakim lo le ti fel man lowin kalsan su angche som pani na skimmers laka inveng angche scammers ti nen po lamda na inang te hle mai skimmers te hi khol te ro te nin ATM khol a card thon lu na bola te khan da ruk thei ani hetiang khol te hi ol sam te a wale phoi mai thei ani ya hetiang an lo vo a I card I rol lut pal ani chuan I information kha re lo te a ol sam te a ruk swa thei ani ya alema kan hmong hi skimmers chu ani ya hetiang khol te hi lo thleng ve zeu zeu to thina bank vairam anga ta chuanin mando po khanin bank pakhata an ATM a chuanin miswal tu te emo khanin hetiang khol hi an lo vo a khata kha nang customer te poisa kha an lo ruchwa cheu cheu thina complaint kha luta an han chui chiang chuanin an ATM bu ta khanin skimmers te hi an lo vo a khang wang khanin customers te khan poisa kha an chan ta cheu cheu ta kha an chui chuak ta miswal te tu te po man an li ta ne hetiang khol te hi ATM boot kan man tu la hian a om ni om lo ti hi kan en fiat chin tur ani ya hetiang khol an lo da to chuanin kan ATM card te kan lo da lu khani mo card kha kan lo thun lo shim shim khanin I a copy kha lo in siam ta thina khami copy mang khanin miswal ho khanin kan information te kan poisa te kha an lo chuak char thei ta ne som pathum na I document hlui te le I check te ti thler thinang che I documents hlui man to lo le check I man to lo te chu pai mai lovin I pai ma in pot sum vek thinang che hetia I pai tok chuan khoyange akal a hriat lawa miswalin an lo chhar pala I account chung changan share pal chuan I account khana tuar thei ani som palina check atlem thei ang berin mangla sign lock su angche check te hian kan information sang aken tel awang hian atlem thei ang ber man tur ania man do na chau ziakin sign la ziak le sign sa in da lo ngai su angche tin I check te kha pen ink pa ngai polin ziak sham thinang che achan chu pen tui pol te hi tiang in pen pa ngai a pol kher te hi miswal tan chuan siam dang na mahar bi ka tin check a izia ka ni chuan zau takin kar ol da lo la entir nan a poisa zat kha a number a izia ka ni chuan a topa kar ol da su angche khin kan soi de ba ka hian heng company ta GPay te Paytm PhonePe le adang te hi man lo thei chuan man lo a him bera heng apps mang te hian mi hi an bum theya an mi tum bik ti kha hriat a thawme kan hmanga ni po in poisa tam tham in thon nan te mana rin rola man lo tur ani heng payment apps te hi RBI hian a approve lo awangin boya om po in bank in a pui thei lo ni ti kha hriat a thawme tin SMS emo phone a OTP lo thleng te hi shil tur ani lawa kan ril ru ron ti chi aya khatia kan ril ru a film lo lai le kan chi ai lai takha an chang thina khatia anon ti chat khanin miswal tan chuanin information te poisa te kharu chho halo ol ta ber thina ni tin kan share le tur chu kan account chung chang te kan soi to thinang khan kan password te kan ATM pin te kan bank account chung chang shim hi private and confidential mi man le confident thil thuruk ani awang hianin kan thian tha te kan chhung te kan u naw kan nupui kan pasal no le pa te tu ma hi kan shil tur ani lawa mania vunga mania enkol khiau tur ani rin helna le hlau thon om nia kan sha chuan banka kalvata report vat tur ani kan video te min lo thlir sak thina wangin lom thu kan soya min lo like saka min lo share saka comment ate in lu zong te ron request ula in zawaya in lo hema in lo dam tlan zel kan be saya video le ya kan in mule cheu don ya no me